Thanzawna te unau bung sarihna kan lo chuangkai ta e. Chhia leh nghal mawlh mawlh mai ang aw. Bungrukna lamah khan pasal tha kap chawl lova kha kap reh lova tiin ka lo lam pawlh nawk nawk mai a. A thuhrimah kap chawl lova tih leh kap reh lova tih hi a kawh tum erawhin ang chiah a ni aw. A kap chawlh loh chuan a kap reh miah lo tihna a ni ve lih tlat nia. Mahse kap reh lova tih kha dik zawk a ni. Ni a liam det a, Thanzawna te pawn silai thar an nei ngei tak nang a, anni naupang mai tan chuan a lek a lek chhuah chu thil tih chi a la a la ni lo hul hual bawk. Chu mai bakah khawi a mi nge tih chu zawhna a tam em em dawn a, pasal tha that kima an kiangah awm hlauh hian van neihpui em em a. Ni lo selang zawng an unau a lek chhuakin an kap chhin leh tawh ngei ngei dawn hi ni ringawt mai. Hluma kha a phur ber ber a ni leh dawn bawk si. Pasal tha Thatkiman silai lek rual in la nih loh bakah in tan silai in kawl tih hi puan chhual a remchang lo hrim hrim. Lal kuta lut anga Lal kuta luh meuh chuan In kutah hian a rawn kir leh tawh ngai lo vang. A hun ka tihah chuan silai kah zawng ka la zirtir mawlh ang che u, tiin a khap hmak mai a. Thanzawna te unau danglam em em na erawh pasal tha Thatkiman tih loh tur, kal loh tur a tihna hmun reng reng hi luhlul takin an ti luiin an kal lui ngai lo reng reng a, Lal in hnung lama thing lu bul kawrawng huau mai awm pawh saw saw hnaih hauh suh u tih pawh kha sul a liam ve nual tawh hnu thleng hian an la hnaih ta reng reng lo. Mi tam tak te erawh tih loh tur tia anmahni hmangaihtu ten an hrilh ti chak tlat, kal chak tlat zia hi an awm a, an ni hi chu an ni ve tlat lo lai hi an vanneihpui zel dawn niin a lang. Pasal tha kap reh lova ruang pawh tluang tak maiin sahbuak khaw tlangval rual ten an liampui nguah nguah mai kha a ni a. Harsatna leh buaina awm lovin Khuanglian khaw ramri lui pawh An inzawn thleng mai nghe nghe a, mahse Khuanglian khawmi ten an ruang zawn lai chu an rawn chuhpui ta chat mai si a, an ni lah thahnem ngai taka lo infuih lawk an ni. Mahse mizawn inchuh lamah chuan Khuanglian lam mite zawng an ngam lo ta rep rep hle mai a. Khuangpui zawk mawle. Khuangpui lam mite chu ngam lo hle mai a, an duh tawkin an lo nawr tawm tawk tawk mai. Chu thil kher kher chuan an lai a ti na viau nang a, an hneh ngang si lo va, an rawn kir leh lam erawh an hawi sang lo ruh ang reng viau thung a. Kap reh lova thih dan chanchin chuan khawtlang erawh a fan nasa ang reng viau mai. Mahse, An khawmi leh sanghet ni lo nafam chu rei erawh an sawi an sawi duh hran lo va, a aw reitu zawk tak a cheu. Pasal tha kap reh lo va ruang ṭah tu nei reng reng lo va an zawn liam mai dawn lai a, ṭhahnem ngaia pi hlunin a rawn ṭah hawm hawm mai leh a ṭah hla chham mawlh mai kha mite thinlung khawihtu leh sawi zui hlawhtu chu ni lo thei lo va. Lalpa ber pawn e pi Hlunin a lo ṭah hram a maw? a han ti chu aw i hmuh ve reng kha maw tiin Lalnu chuan a han melh deuh kawk a, tak takin pi Hluni te ang kan han nei hi chu a lawmawm ngawt mai. Chhuak miah lo pawh tap hliam hliam thei kan han kawl hi a ropui dangdai ve hrim hrim a ni, tiin Pi Hluni chu fak hle mai nghe nghe a. Pi Hluni pawn, An ni daih ang chu, kan Lalpa pawh hi han thi ngat selang chuan e, a ṭah ka ṭah turu tur zia chu e, tunah pawh hian ka ṭah hla tur zawng zawng chu Ka chhinchhiah lawk vek tawh a la ti tak ham ham leh nghal a. Ruang, pasal tha kap reh lova ruang zawntute an rawn thlen atang pawhin Ni a liam leh nual tawh a. Thanzawna te chhungkua pawh lo lamah liam leh zak zak tawhin Hluma pawh dan ngai te in Thanzawna te kianga tal leh chawt tawh a. Buh a lo hmin chho va, seng a hun chho mai ta dawn dawn ta bawk si a. Pi Kimi ngaihtuahna pawh a buai ve phat phat tawh khawp mai. Hei erawh Bua han hmin chho a han vui chho ta chu mite mak tih khawpin Thanzawna te buh chu a tha fal ta tlat mai chu a ni. A tirah miten mak an ti em em laiin an ni pawn mak an ti ve tho va, an hrethiam bik chiah lo. Mahse, falung an kawl an kawl ngei mai khan malsawmna ken tam zia Pasaltha Thatkiman a hrilh tak mawlh mawlh ah zawng Chu falung chu an hlut zual nasain miten an hriat an hlau ngawih ngawih mai a, a kam sum thei lo ber ri phawng phawng mai. Hluma phei chu engmah an hrilh ngam lo nghe nghe a ni. Nu berin uluk taka puan a tuamin a chhe mai ang tih hlauin ditip karah a thawk ru than mai a. Pasaltha Thatkima lah chuan a lawmpui thiam em em bawk. A tirah phei chuan Pasaltha Thatkima'n falung a han hmu kha a meng kawk kawk mai nghe nghe a nih kha. Falung maw? Falung maw? tiin a phunpui sup sup a. Uluk tak mai vawng tha khiau tura a chah mawlh mawlhna pawh an zawm tha hle a ni. An buh vui tha lutuk mawlh mai chu thenkhat phei chu a kung in zo mawlh hek lo le, a dova dopui te ngai hial zawk a. Mak danglem leh em em mai chu malsawm an dawn chu a thuahni awn awn hle mai. Thil thleng ngai reng reng lo, an khua thleng ta tlat mai chu chu eng dang ni lovin An sepui mawlh mai kha. No a han nei ta chu. No pahnih nei ta tlat mai a nih chu. Sepuiin no khat bak an pai ngai lo tih chu tlang hriat a ni a. Mahse, Thanzawna te sepui erawh chuan phir a hring tlat mai a nih chu. Pi Kimi chhun a nih ngei dawn hi. Pi Kimi pawn phir a hring a, a sepui pawn phir a hring ve leh ngat mai a nih hi maw an ti nang nang hlawm a. A khawpumpui mai chuan an en huai huai mai a, Lal leh khawnbawl ten an han hre tir phei chu fiamthu an thaw emaw tiin an nuihpui hawk hawk mai a. Mahse tlangau pa berin Lalpa a dik tak tak a nia, Pi Kimi te sepui chuan a nu leh a pa hring tak tak a nia aw A tih takah zawng a va mak dawn ngai ve maw aw, enge thil awmzia ni ngai le tiin Lalin chhuahsan meuhin Pi Kimi te sehuang an zuk pan nghe nghe a, mite en a hlawh nasa hle a ni. Thanzawna te unauin hluma tel ngatin thahnem ngai tak hian sepui leh Sepui chaw tur te chu an phur tlau tlau zel a, a naute an la tet hun chhung zawng kan chawm hneh ve em em ang tiin thahnem an ngai khawp mai. Buhseng a lo hun chho ta tak tak a nin tintuah ta tak tak e, Pi Kimi pawn tihian ruahman nei siam mai ang aw taia keini zawng Kan pahniha kan riah luh thlap mai hi ngai dawnin ka hria. Hei kan sial te lah ni se lang, a no a la no em em mai bawk si a. Hei hi ven tlat an ngai dawn tlat mai a ni. Thanliana leh Hluma hi in lamah lo awm ta se la, an ni hian lo enkawl chawt mai se la. A chaw tur te chu a phur chak chak zawk an ni nghe nghe a. Tih pahin Hluma chu han melh a, Hlumte, i nute lo rawn ve hrim hrim la, Buhsenga, Thanzawna nena kan riah luh hlan hian Thanliana hi lo awmpui tawp mai ta che, tichuan kan inah in duh hun hun a inmuang a, in duh hun hunah chu in ei thei dawn tihna a nih chu, a han ti ta chu Thanliana leh Hluma an va han phur mai mai tak. Anmahni tiphur bertu chu duh hun hun a chawi theih tih lai tak mai kha a ni. Khawsak rel lah ni se lang, Thanliana hian a thiam em em tawh bawk a, Hluma chu a tir phar nasa leh viauin a rinawm. Hluma pawn. In lam pan leh nul nul tawhin zanriah bar lai chuan a nu kiangah Pi Kimi thuchah chu a han hrilh thlap thlap mai a. Ka nu, i Thanliana nu chuan tichuan min chah a, i nu chuan rem a ti ngem aw tiin a inthlahrung khawp mai tiin a han hrilh ve thlap thlap chu. Pi Hluni a bu nghat nghat mai a. E, rem ti teh reng mai. Pi Kimi khuan fapa ang tak takin a en che a, chungte zawng i tih ve ngei ngei tur a nia lo awm leh tiin a rem tih thu a hrilh ta mawlh mawlh a, Hluma pawh a va han lawm em. A tuk khua a var fel a, Thanzawna te nufa zawng bawr tak mai hian an inphur lut ve ta nge nge a, an nufa chauh mai a, buh seng hma bak an ni. An buh vui la that nasat avangin midang ten midang te khai chhuah ngai an ni ang tiin hlau zek zek a. An nufa in rei pawh thlamah chuan an thu chawl hman lutuk awm lo ve a. A taia hei chaw kan fun sa tho a nakin deuh a, chawhmeh chu kan ti lum mai dawn nge tiin Pikimin a han rawn chu Thanzawna'n ngawi rawh ka nu Tukthuan bar fel law law ila, tichuan ṭan pawh a kal tluang zawk ang, an ti khauh a, a ni aw tiin an chawfun chuan bar zui ta mawlh mawlh a. Puarte a tla fel chavang tihah chuan an nufain buh seng turin an inphur chhuak a, an bung ṭan chauh mai tihah chuan le an lo lam hawi hian an rawn ri phei ta hulh hulh mai. A ngaihna hre lo em em hian an nufain an ding chhuak zawk a, an inmelh an inmelh ta ha ha mai. Rei lo te ah Pi Kimi ner ta sak sak mai, a khai aw, Pi Hluni rawl ka hre ngat mai ka ti, a tih takah zawng thil thlen dan tur awm ang chu Thanzawna pawn a chhut thiam nghal ruak reng a. Rinlawk leh an lo ral hriat ang ngei chuan Pi Hluni zawng a ni chiang a ni. Amah ngei mai chuan hma a rawn hruai phur nasa mai a, thalai rual a rawn kawi khawm duah duah mai hi a lo ni. A rik hian an rawn ri phei hulh hulh mai a, Thanzawna te lo an rawn thlen hma atang tawh rengin lo zo tur thawm an rawn chhuah nghal ngawt mai a ni. Khatia hluma leng hawiin a, a nu kianga Than Thanliana awmpui a ngaihthu a han sawi khan Pi Kimi pawh Pi Kimi thuchah chu Pi Hluni khan a buk chhilh nghat nghat a nih kha. Zanrian han bar fel ta kha Pi Hluni a che chhuak tharh mai a, khaw chhunga in tin maiah chuan a lut kual ta zung zung mai a, a ngal a chak nasa mai si a. Naktukah buhseng kan tan tawh dawn a, buhseng kan tan a, Inchhungkaw bil in khawih tak tak hmain inchhungkaw aiaw in rawn intir ngei ngei tur a ni. Meithai chhungkaw khat chauh mai kan vangkhuain tunah hian kan nei a, chu chu Pi Kimbawi te chauh mai an ni e. Anni hi kan pui lo a nih chuan khua kan hawi ngam nang maw? Inchhungkaw aiawh hi pakhat tal rawn intir lo chhin teh u aw In hre khawp ang, in chak lo nasa khawp ang, tiin a vo nghal zek hlawm zel bawk si nen. A tua maiin Pi Kimi thu leh hla chu lo hnial ngam hian awm lo hrim hrim tawp mai a, khawnbawl in pawh a lut hreh chuang lo ang chiahin Lal inah pawh kai hmak mai a. Lal fanu te ho chu han melh kualin nangni ho hel hawl pawh kha a tu emaw ber chu in rawn thawk chhuak ngei ngei tur hi ni ringawt mai a ni. Lal fanu nih avanga no taka khaw chhunga awm reng tur pawh hi ni chuang lo reng reng. In tum loh deuhin hnam chawm tlangval fa pawh in pai nawlh thei hnam chawm runah rawi lawi ta ul ang engtin nge in khawsak reng reng ang a han ti zek mai a. A han zilh hrep hi ni ber zawk a, Lalnu leh Lalnu leh Lalpa meuh pawn Pi Kimi hi chu a hnial hian an hnial ngam lo hrim hrim. Chumi avang tak chuan Pi Kimi rual chuan Lal fanu Ngununi te unau an rawn tel tlat mai bawk a. Thanzawna ten an han hmu chiang chu an nui tawi tak tak mai. Thanzawna pawh zah hre rual a ni chho ve tawh bawk nen nuam lo a ti ang reng hle mai nghe nghe a. A nihna takah chuan Lalpa ber pawh hian Pi Kimi zet hi chu hmachhawn ngam meuh lo. a tlawn titih deuh hlek thin chu a ni. Chutah Pi Kimi chuan a mal te tein a han en chhuak den den a, Chheih het het, Pu Laia te lam ka hmu tel ta tlat lo mai a, e he he tih leh rik phat chu rual ta mai a le. Pu Laia te lo lam pan tum a tlan mai a han tum chu rang tak hian Pi Kimi chuan, Umm, Pi Hluni nia ni chin a ri that that kha. Pi Hlu Pi Hluni chu Pi Kimi chuan an dawm bet vat tak nang a, Ngawi rawh Kimbawih, min lo dang reng reng suh, a ti mauh mai si a. A chak thei ang ber hian Pu Lai te lo lam panin a ri phei ta puat puat mai. A ni zawng, a thahrui te hi tha em em mai a tawng chak ang bawk hian hnathawh pawh hi chak hrim hrim bawk a. Pa tam tak pawh hian hlo thlawhah hian an khan pha lo hrim hrim bawk. Pu Laia te lo va thlengin an ni chhung pawn an lo bung tan mek tawh a, Laia lai hnar lian lai sawr bawk ti a ri phei nghal lawng lawngin Pu Laia te chhungkua pawh an lo ding mawl tawp mai. Pi Kimi hnai phei hmel dur lutuk chu a fate phei chuan an lo huphurh nghal ngawih ngawih mai a. Chutah Pu Laia chu han din chilhin enge ni a inhriat ve fako chu le khaw khata sial ngah ber, sial ngah ber leh hausa ber ni a inngai hian hmeithai ka dave chu e kha e ka ere i ti vei maw i lo va han nep em em ve pawn fen feng tlak lek i lo nih hi. Zak rawh zak ngawih ngawih rawh zakin kawm tawn tawn rawh enteh ka hrilh ang che. Ka vaw thlu che anga maw i thi der anga i nupui fanau te hi chu Pikimi ang chauha hmeithai an ni ve nghal mai ang. Hre rawh hre rawh duhthu rengin tumah hmeithai an awm ngai hleinem. Duhthu rengin tumah nupui an sun lova pasal an sun bawk hek lo. Kei pawh hi ka pasalin min sun dawn nge kei hian ka sun hmasa zawk dawn tuman an sawi thei lo. Midangte puih duhna thinlung pu reng reng lo pazawm leh parawn tlak he khuaah hian ka hre ngai lo reng reng, khaw dangah phei chuan an awm lo leh zual ang. He khuaah hian chungnung berah hian i inngai ve deuh tihna em ni? I chal a ngalh ber tih loh chu e, chungnunna dang reng reng i nei lo. Nangni ho the thaw pawh kha en teh u, in rilru chhiat luat ah in buh vui chhiat zia te hi chhiat zia te oi oi oi. Chakaw puar mumal hmu lo ni awm tak an ni, buh vui pawh ni lo, buh vui an nih hi. In lo thlo hneh lo tawp tihna a nih hi maw, that chhe zawr kawi hlawm lutuk, thui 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 ka ten chhungkua che u nia tiin a inher nghat a, a han kal uk tawh chu. A hre pha lo tura ngaiin Pu Lai fanu chuan Awi van rap thlak tak a rawn ti ta zauh mai. A ni la beng a lo la ngawng lo nasa mai chu niin Enga! Enga! Engtin maw mi tih rap thlak mi ti elaw tiin an thuai thal thuai mai zawng e rang lutuk tak mai hian. Amah um zui nghal tang tang tu leh venpui reng tawh tu Pi Kimi leh Val upa bawk chuan an rawn thelh ta vat a. I pa chhun la nang pawh kha nula chal ngalh ni nghal rawh, ka thuai zek zawk dawn che mawn le a han ti zui chu amah chu amah chu nui za leh tlat ang lawi a. Awi awi, i pa hi chhun lai chal ngalh ta se, a chhiat ai chhiat tur zia chu e. Tunah pawh hian a nihna takah chuan tlangval inleng pawh in hmuh zawh loh hi, i pa in chhun lel lawl lutuk a, i pa chal te lah hi amah in a pem dawn a maw tih mai tur hian a rawn pawng chhuak thui ropui si. Kawngkawi a rawn lan apianga kan hmuh hmasak ber chu a chal tiin a nui uar uar mai a, Pu Lai te tan a huat thla laiin an khing let ngam der mai si lo. Phei phawt mai teh ang tiin Pi Hluni chu Val upa leh Pi Kimin an nam phei ta nawk nawk a, anni pahnih pawh an nuih zawng a za ngiang mai. Pi Kimi hnungah chuan then phei vak vak mai a. Tlangval thenkhat lah chuan buh seng thulh meuhin an lo bih huang mai bawk si nen Thanzawna te lo an han thleng phei leh chiah chu le. Pi Hluni chet dan an va sawi ta lawm le, an thawm chu pui hem hem tak a ni pui hem hem tak. Chutah le, Val upa leh Pi Hluni ngei mai chuan nula tlangval te a inkar thlak a din tir te te in, Tikhan tha pek a tha duh ngai e, tiin Pi Hluni nui ar ar mai a, nichin a thinrim hmel em em kha tunah phei chuan a ka zen ilang min seh hauh lovang tih tur hi ni leh daih tawh a. Tlangval ho ten haw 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 tia rawl chhuah chunga ṭan an han khawh chho ta chu nula te pawh an ek that that mai a, Pikimi te lo lah ni se lang an nufa te mai kham khawp chauh mai beisei a, lo zau tak bawh kha ni mawlh hek lo le. Nileng maia an han bung ta chu ni tlak hmain an zo fel ta der mai. A chhun hian an chhung vum hmuk mai a, an lo zim ngaihtuah erawh chuan an buh vui a tha rem rem bawk a, buh chu an thar tha hle dawn a ni tih hi chiang ngawih ngawih a, lo zau tawk tak mai nei Pu Laia te ai chuan an thar tha zawk hian a rinawm ta tlat mai. Pi Kimi chuan han melh kual velin, Awi, engtin nge lawmthu ka sawi ang le? a han ti hliai chu. E khai, Pi Kim, kan tih ve tur reng alawm maw? Keini zawng kan beng hawng lo thin lutuk a, a nachang te hi kan hre lo thin khawp a, Pi Hluni zara bengvar nih te pawh kan hlawh ve ta mai mai zawk a nih hi maw? Lawmthu Beiseiin, lawmthu dawn beiseiin kan rawn pui reng reng lo che u tiin awn lo chhuah sap sap hlawm a. Chutah Pi Hluni chuan, Ni e, a dik ngat mai Kimbawi, i lo inthlahrung mai mai ange aw, kan vangkhuaah nang chauh mai i hmeithai i han nih hi chu e, i vanneihna hi tam ve ang reng phian a nia, chuta karah i hmel te hi tha vei phuk leh nghal a, i pian te lah hi a dawng ngauh mai a. Lalber se chi tha ang mai hi nia a han ti chu. Pi Kimi nui a za si lai deuh bawk si, tlangval ho lah chu kut beng meuh hian an lo haw haw tawh bawk. A eng pawh ni se lang ti hian fasuar te in han buatsaih chho ve ang a, chungte pawh chu hei kan val upa khai uai te an awm a, an nin an han buatsaih pui zung zung ang cheu ang a, Kan han chil fel leh diam anga maw? Ti hian chhungtin aiawhin kan han phurhpui leh liam liam ang cheu nga, reilote a nangni buh te hi chu maw kan thlen duak duak mai dawn a ni. A thu hrimah tia han hawi kualin vawiin nia rawn thawk chhuak ho te hi chu aw, khuanu ni ilang mal ka va sawm bik riau dawn tak cheu em tia Pi Hlunin lawmthu an sawi sak zet mai zawng a sawi thui viau lo nanga nula leh tlangval te lawmna tawk a tling thinin an nuihpui hluah hluah zel a, hahdam nghal sawng sawng mai alawm le tiin an khi tha tha hlawm a. Thlam tualah chuan thlam leh a velah chuan an chawl thuap mai a. Chutah tlangval thenkhat phawk zual ho leh Pi Hluni ngam tlak leh a mizia hre chiang ho chuan ngawi teh Pi Hlun mahni lo lamah han bun ve leh na hman pawh awm tawh lo hi maw nang hi fiamthu te hi duh a kan nuihpui hluah hluah zel che a i han intuai fai deuh hi chuan I vanglai hmuh hi chak awm ve rum rum thin nia mawle, fa heti zat i hrin i hrin chhuah tawh hnuah pawh hian a tawng mawi lo ni lo se, i nau ṭam tlai te hi a fual hian a fual hlek lo mai a, a vuaiin a vuai eih mai bawk si lo va, i vanglai tak tak i hmuh hi ka kan chak ve khawp asin maw tiin an rawn hiat ta zauh mai. Pi Hluni chu han nui vei har harin awi awi ai ai a, kawle te mai mai thin hi aw a tih tak em ah chuan e kan vanglai te chuan e vang ve deuh mai kan nia a han ti chu an nuihpui hluah hluah zel a, tak takin maw tia han hawi kual velin a hre pha lo turah han ngai la a han ti deuh sap chu an beng an doh uluk zual ta hle mai. Hluma pa in min han rim tak tak min neih loh hlau a, ṭan khawh tak tak chu e, a hmuhnawm tham ṭhin khawp mai asin. Ṭhahnem ngai taka hnar an tih arh te phei hi chu e, tluk duai duaina tham hi ni hrim hrim a. Khatia Hluma pa in min rawn len chilh ta tlut tlut kha, kei la inhriat angin hei, rilru chhe hauh si lo hian ti huau huau chi ka lo ni a. Rawl vin lek lek te hi ka chhuah thinin mite angin An hla chham thiam duah lo mai ilang, ka rawl a vin avang hian an hla chham thiamah hian min ngai leh mai thin a. Kha thil avang khan Hluma chhungte hian min duh meuh lo a ni. Mahse, Hluma pa hi kei pawn a rawn len reng takah chuan ka lo hmel duh ve laklawh tawh si a, e an ti chu nula ho an ṭe dial mai a. Engtin nge ka thlun ngheh ang aw tih a ngaihtuahna ka put mek laiin zan khat an rawn leng chu ka mal te lang hak maiin kan thu sual lui ngat mai chu e. Thawm a na lutuk tawh tlat mai a sawi a sawi zawm chi ni tawh lo. Tlangval ho an haw haw a, nula ho an khek tuarh tuarh tawh bawk. Chutah han khap dai leiin a chhungten nei suh neih chi ni lo an han ti khang lang ta chu e, hluma pa zet zawng a ni ka neih loh chuan min tui thlar mai rawh u a ti thak thak tawh mai mawle. Ka malah khan a hmangaihna bet chat tawh a ni a han ti chu. Ngununi te unaute hlei hlei chu a nuih za za atangin a khek hian an khek tak meuh meuh a. Ngununi nui bu tlar tlar chu han melhin, Ngunun nang pawh ka rawl ruk ang che. Han lungawi loh deuh hlek chang hi kan nei ve lo thei lo va, nakinah nula ho pawh khan ngaithla uluk nasa ru aw. Pasal fanau te an la nei ve ang a, nupa te chu maw intih thiam loh chang a tam lutuk. Khum khatah mut a tul tho thin si a, a na lam chhawn tih te hi chu maw tih mai mai a ni. In lungawi loh tak tak chuan an lam hawiin saisirin han mu ngat mai ulang, inkhup han tawm tlat mai ulang e, pa ho zawng Diti phi melhin an chhiar zut zut mai mawle a han ti chu nula ho an khek nasa lutuk a, Pi Kimi lah chu a nui ring chi lo ni kher kher bawk nen a khek hian an khek tak meuh meuh a, buhseng ve mek dang te pawn a eng em em chu Pi Hluni chuan sawi maw aw tiin Mahni hma hlen chhuak chung zel hian an lo bengngawng nuih ve ngawt hlawm bawk a. Chutah Pi Hluni chu han ngawi leh thutin val upa chun melh daih a, Ngawi teh nghawi zau, nangpui hi pasal tha kap rel ava ruang in va thlahna lamah te khan a han ti dek dek chu ka nei dawn, ka nei dawn tak tak ka Pi Hlun ka nei dawn alawm. Chapchar aw len lo awm turah hian ka nei ngei ngei dawn a rawn ti nghal sawk sawk chu. Amah Pi Hluni ber chu a lawm ber berah tangin Ai mi va han hlauh hmel em em ve maw tiin a han khek chiam chiam a nuihpui loh theih pawh hi a ni thin lo a ni. Nula tlangval ho ten mahni lo lam an pan sung sung takah zawng Thanzawna te nufa pawn an thiam ang tawk hian lawmthu an sawi mawlh mawlh zel bawk a. Pi Hluni la ding chu Pi Kimi chuan a hnaihin, Awi U Hlun i ti zahthlak e, mahse lawmawm nasa bawk mai bawk si a, Keini nufa ngawt tan nufa ngawt tan chuan e, a chho lam hlek dawn a nih hi kan tih ngawih kan tih mawlh mawlh laiin kan beisei kan beisei loh lam ruamah min rawn bar khaih hneh hle mai. Bar khaih a zawngah chuan a lawmawm ber chi ni bawk si a. Engtin nge maw nangni hi lawmthu kan hrilh ve dawn cheu le? Hlumte a. Ka faten an kawp thei ngawt mai pawh hi ka lawm tawh tehlul nen tiin Pi Hluni a han hnaih chu a mai mai a, nang leh kei zawng laizawn kan ni a, tunge laizawn te kiangah lawmthu sawi chiam ngai le? Mi tih zai tum zawk em mawn le? Engpawh ni se, nangni nufa chu a rang thei ang ber a khaw lama in awm leh hi tul tak zet zet a ni. Mi hi kan inang lo khawp a, rilru chhe tak tak te pawh i awm thei an ni a. Tin, insenu, insepui no nei hlim a ni a, a note pawh khi a Lumpuia te pahnih ngawt kha zawng a nihna takah chuan ka ngaihtuah deuh a ni. A kum lam thu ah chhuak rual reng mah se, Zawnte a tel loh hi chuan e tiin Thanzawna lu ah chuan an tuai a, Thanzawna'n e. Ka nuhlun. Sial enkawl thu hla ah chuan anni pahnih kher kher chu ngaihtuahawm reng reng lo a nia, kei aiin an hnehsawh ve ve zawk. Tin, tharum an nei tha dun a, an thahrui neih that hi an chhawr tangkai thiam ve viau tawh bawk a nia, tiin awn lo chhuah ve zung zung bawk a. A eng pawh ni se lang, Hluma pa lo hawi leh vual vual tawng i hmuh loh rei deuh hi chuan a hnar vei lam hi tiar suk suk zel mai bawk si a, thlam lam ka va pan ve phawt ange tiin Pi Hluni a phei ta dawr dawr a, Pi Kimi leh Thanzawna'n lawm tih hriat fahran hian an melh zui vang vang bawk. Pi Kimi te nufa pawh an theih ang ang a midangte tana ke pen chhuak zui ve nghalin an phak ang tawk chuan an pui kual ve zung zung zel a, an pui apiang ten a mak an ti em em thin chu Thanzawna mawlh mai chu a ni. A kum naupan anga en chi lo ni aw zawng lova a hnathawk thei lutuk leh A kut rang lutuk te, a buh seng thiam lutuk mai te chu mak an ti ngawih ngawih mai. Buh seng hun a liam chho va, Fasuara te chil zo leh thlap tawhin buh thiar hna an thawk ta tlauh tlauh mai. Chutah zet zawng Hluma leh Thanliana pawh an rawn thawk ve thei ta. Pi Hluni kam liam angin phur khat theuh mai khaw mi ten an han pui leh ngat mai chu an buh pawh a kam hawk hawk reng a, Thanzawna'n Thanliana te pahnih a fuih phur thiam kher kher bawk a, a thiar tawrh lam zawng An ni tih theih zawng tak a lo ni ve kher kher bawk nen, in va han chak dun tun tun tak em aw nakinah zawng khawkhat buan chak tiin in hming hi zawng a la thang laih laih dawn a ni tiin a nu in a han fak zui ngat phei chu e. A tawk a tawk kha ai kha chu kha kha chu ruh belh tawh su rit lutuk dawn tia khap an ngai deuh hial a ni. Tunah zawng khawpum pui mai ten buh pawh a zem a, an chhung kim ta biai mai a, thawl khat leh ven khat chuan an veng ta. Pi Kimi te pawh buh chu an chhungkaw ngaihtuah chuan an thar tha em em mai a. A nihna takah chuan anni chhungkua chauh hi chuan ring ta se lang, buh ching miah, buh tuh miah lo hian Kum thum thlasik tum tum thum ngawt mai pawh tuna an thar sa pawhin ring thei za nang tih tur a ni tlat mai. Chu awl len nun an han hmang chho ta chu an nghahhlelh em em mai a ni bawk a, nun chan zirtir turin pasal tha thatkima an nawr ta ngat ngat mai a, a ni lain a lo tiam ve khang lang tawh bawk si nen. A thinlung kil khat a, hrehna nei lian ve hle mah se lang, a nin a hrual loh chuan hrualtu tur an nei lo a ni tih hre chiang em em bawk si a. Chutian han nawr ngat ngat takah zawng aw a pawh ve leh ta nge nge a. A lo tlawmpui chian em em tawhna a lu lak chem ngei mai. A tlawm tawh hnua vawi te khat mah la chawi leh tak miah lo. Pasal tha Thatkima'n a lu lak chem uluk taka dah that si chu phawrh chhuak ta. A lo la tui ek hauh lo va, nul nawn pawh ngai lovin a lo la hriam bak tak mai. A tlawm lai ni a mitthla rawn lang uaih uaih a, chu a tlawmna erawh inhmeh beh tir a tum tawh bik thak lo va, a nupui ngeiin tlawm thei lo an awm hlei ne maw? I theihna hlan let tur fapa pathum ngawt mai khuanuin a pek tak che hi tia a lo fuih ve hnu phei chuan phurna thar phurna thar nei lian ta em em zawk a. Pasal tha Thatkima hova nun chan zir tura ram lam an han pan zet mai zawng e. An phur a sangin a lim hian an lim zak zak mai a, Thanzawna ngat phei chu a kum rualpuia a ngaihtuahna seng thui ber ang tih tur chi lo ni kher kher bawk si nen. Chu hun tha chu bawhpelh hi tum lo reng reng. Tuk tin mai ram lamah pasal tha Thatkima hovin an inzui liam ta zak zak mai a, an phak ang tawk a, an pathuma nun chan an lo zir sil ve tawhna erawh an chhawr tangkai ang reng phian mai a. Thanzawna phei chuan thahnem a ngai fal thei bawk a, pasal tha Thatkima'n, E, Zawnte duh tawk rih tawh ang aw. I chau lutuk dawnin ka hria a, a tih hial hi ngai thin a, reilote han thu chawl zawk a, ka hahdam leh vek tawh ti tawh ang le, ti leh tawh ang le tihin a nawr tet tet mai zel a ni. A tuk khatna ngawt pawh hma nasa takin an sawn kha a ni a. Tunah phei chuan ni engemaw zat an liam ve tawh bawk a, hmuh theih hian anmahni a hmasawnna chu a lang zut zut tawh. Thanliana leh Hluma zawng a tir lamah phei chuan an phur ang a ni lo, an han ning hma em em khawp a, a ninawm hle. Hetiang zir lo hian Tlangval tam tak paw'n sei lian ve tho alawm le, tiin Thanliana vui nui nui a, a dik chiah hetiang zir kher kher lo hian a len theih em mai a, Thanzawna hian zir selang a tawk mai tiin Hluma lahin a lo tui hnih ve zung zung zel bawk. Mahse, Thanzawna'n a phak ang tawka fuih ngat ngat thinna avangin tawpsan mai erawh an tum bik reng reng lo va. Chutiang anga bei ngat ngat ta chu thla det tum khat zet mai hun an hman meuh chuan an hriat loh karin Thanliana leh Hluma pawn hma an sawn nasa em em tawh a, Thau mum satliah tul khan ni tawh bik reng reng lo. An kum rualpuiah pawh thanei thanei ber an ni chho ta tlat mai a ni. An pahniha pasal tha Thatkiman a han inbuan tir ngat phei chu naupang mai mahni selang thahrui an ngah dunin chawn heh dun ṭiah ṭiah bawk a, hmuhnawm tham hian an inbuan ve thei der tawh a ni. Pasal tha Thatkima pawn Thanzawna te ho chu han melh kualin, Ka thiam thil zawng zawng chu ka hlan kim ta che u. Inthluak that lai chuin tikhan ka theihna chu ka hlan kim vek ta che u ni a, a bak zawng a chhunzawm lam kha chu in kut a ni tawh dawn a ni. Kha chauh kha pasal tha ina nunchan Kan lan chhuah tir dan a ni reng reng lo va, mihringah hian khuanu hian finna dah vek a, theihna pawh min kawl tir vek. Chumi hmang chhuak tam thei apiang te chu chungnung an ni mai thin a ni, tiin uluk tak hian a hrilh dap dap mai a, Thanzawna te ho pawn an buk khum uluk ngiang mai. Thlasik tum 11na hmang chho mek an ni ta bawk a, an ngaihtuahna pawh a puitling chho ve mek zel bawk a. Pasal tha Thatkima tel lo hnu pawhin Thanzawn an tuk tin mai la hruai liam zel a, zan lamah a mut hmunah a ngaihtuahna a seng nasa thinin engtin nge chet ka lak zel ang Tih vel ringawt mai te hi suangtuah nasa thin a, maksak tak tak a chet lak dan te chu a zir chhuak ve nual tawh a. Hluma leh Thanliana erawh zirtir vek theih loh chin a nei ve nual thung. Ani zawng a tuan thatna i hmang tangkai em em a. A sang zawng a thang tlat a nih avang hian Thanliana leh Hluma lakah phei chuan lang sang hle hian a lang tawh a, an ni lah a hlai chi an lo ni kher kher nen, mahse an ni pawh hi a te in te ralah chuan an lo tawi bik tlat lo, Thanzawna beng chung lam hi an chen chho ve ngar ngar thung a ni. An rualpui phei chu tun dinhmunah phei chuan a sual a sual thamah hian an ngai lo hrim hrim a, tin pasal tha Thatkiman a chah ngun em em chu tuna an thil zir mek a hi tu hnenah mah sawi loh tur. Tin, khaw chhunga tu ma hmaah hriam lek reng reng loh tur a ni a, in theihna neih hi chapo nan hmang reng reng lo ulang, midangte laka invai vung nan hmang reng reng suang cheu, tiin a hrilh tam em em a, chu erawh an zawm tha tlang ang reng viau va, Pi Hluni kiangah pawh pasal tha Thatkima hian a chah uluk bawk a, Pi Hluni pawn a sawi chhuak bik tlat lo. Thanzawna zawng a tuan thatna chu chhawr tangkai zual tulh tulhin a che hi a phe zawk zawk ni ber hian a lang thin a. Pasaltha Thatkima nen meuh pawh khawmhma chem ve ve hum a, an han inbei thin hi chu innawr tawk tak hi an ni tawh a, tawnhriat ngah tawh zawk leh Puitling tawh zawk pasal tha thankin a nihna chu pasal tha Thatkima hian a chhawr chauh tawh zawk a, a chang phei chuan khawih fuh hman ngei ngei tura inngaih hi Thanzawna'n a lo indan loh leh a lo bum hman tlat mai thin hi mak a ti ru fo thin. Thanliana leh Hluma'n An han beih rawn tum te hian pasal tha Thatkima au that that a tih dan tur lo hrilh thinin hmuhnawm hi ti hle tawh a, vai bel pak thulh thak hian A fate ho che vel chu thlir veuh veuh mai zel a ni. Chutiang anga hun leh ni an han chhiar chho va, lo vah nun zawng zawng an pal pelh leh takah zawng chapchar aw len dik tak an dai kai ta e. An thawveng zualin a nu leh Thanzawna lo vat pawn in lam an thleng leh than tawh a, hmeichhia mahni selang lo vahna lamah a awl theih ngawt bik lo. Lo awl mai rawh an tih tum pawh hian a ei relah tal tiin a riak lut lui ve tlat tlat thin a, Thanzawna pawn thahnem ngai tak hian a bei ve tau tau thin bawk. Chu an beih tau tauhna nun chu liam a, Chapchar awl len an nghahhlelh em em mai nun an dai kai ta. Zan khat chu Thanzawna te ho an dan ngai tein hlum an a rawn sawm a. Zawlbuk tual lam panin an tei chho ta nalh nalh a, Zawlbuk tual an la thleng lo. Bungpui hnuai hmun zawl duai mai hnuaiah chuan tlangval rual khat ti ilang Zawlbuk kai hlim chauh mai an lo ni a, Tlanga te thian ho chuan awmtual mai chhemin vaibel an lo pak talh talh mai a. Tlanga te thian ho chu Thanzawna te pawn hmu nghal thuaiin Tlanga te pawn an lo hmuh ve leh chuan Tlanga pek chuan a vaibel pak mek chu han bun hmiah a, vaibel thar han beng mawlh mawlh pah hian Thanliana chu a han hui a. Kha le, mailing min chhuan tawh le. Nang naupang fela chum buang mai bawk si a, tiin Thanliana hmaah chuan a vai bel a lek chhuak ta a. Thanliana pawn i he lo hian mailing chu a chhuan sak ve hmak mai bawk a, a nui vur vur mai. A ban phak ve reng nang a, i ban phak reng kha maw ti bik hauh lo hian a chhuan sak ve mai bawk a. Pen li nga bak an pen hman lo vang. E khaih than zawh than lian, hei thi leh tlat mai a, han chhuang leh teh tiin pak nung duh miah lo. Tlanga chuan Thanliana chu a rawn tir leh ta chat mai. Fawp nung duh hauh lo hian a han lek va va chu ngawi rang hian Thanliana pawh chuan a chhuan sak ve leh mai bawk a, a tum thumna ah zawng Thanliana chuan a ning ta ngang ni tur a ni. A va mak i aw, nangmah khan chhuang ve mai la kha, i ban phak rengah awm alawm le, kan inbih ruk siak dawn a nia, ka chan phah leh reng ang, ka chhuan sak che i fawp nung I form nung duh bawk si lo va, a ti ve ta nai nai a, a khang lang a che lo kal mai mai teh, tiin Thanliana han hui a, a lo pen ri fawk mai leh nghal a, a tum lina a tum lina atana a han ko leh chiah mai chu Thanzawna chuan Thanlian ka la ngai tawh lo a rawn ti ta hmak mai le. Umm. Kha zawng kha zanin atana post kan siam theih chu a lo ni leh ta, i duh tawk ang aw.